Vong hial zon thani som ni panga in rini kan lo thleng tareng mai khovel thu thar lang sar te kan han lor le dona kan ti dan thina bukin India defense lam mang hian bul kan han tan ve le dona ni India chuan a borok ven him na tur mel maral thuam ron kal lo ka thlang na tur air defense system a thuam thamek zela kan hria tengin S400 Russia tangin regiment nga India chuan a nei meka hi mun sang deploy ni in marchak bial vena turte heta Siliguri corridor India sapan na lai no phui turten India chuan in heng te po hi anda atin China Pakistan ramri veng thei turte pon deployment akal pui ania tin akas missile India hian ama siam chua air defense thajat mai akas missile nei boka heng te po hi thatakan ni kumlam India Pakistan nili chung anin bei khan India chuan akas missile system hi alo mang to hi indigenous medium range mobile surface to air missile defense system ani a dudu a khalson thei mai te ani a phurson thei mai ani a ahman ol sam viole ngala supersonic speed in mek pani point panga borvel se ta chakina thlok thaya akas missile hi kem som ni panga bial chunga mel maral thuam ron kal lo dang chat thei turang ayani beina rang po lo dong song thei turang ayani a Defense Research and Development Organization DRDO 10 he akas missile hi an siam chua kani akas missile hi ni kuma Indian operation sindura kalpuina khan manani a mel maral thuam thanem takalo kap thla ni Pakistan atanga missile ron kalte po he akas missile hian alo kap thlang ho mai ania alo thaviau mai nge ani India ral thuam te hi arin tlak mewem ti te di bet alo ni towa amai rojuni kuma operation sindur kalpui ni lai India ina ama siam akas missile mangchu khovelin than te nangianga khovelin than ti viau ni hiana hriata ram engem moza chuan akas missile defense system hi lei handil mek ni soyani a ram thlen khatnen phei chuan India hian agreement te an siam chho mek bokani he akas missile hi kg zasari soma tanga zasari somni aritte hanitlang puya asei zong hi meter nga point pariatania adai meter halaya holtlangin zathum som nga hani ral thuam kg som nga panga atanga kg som rukvela paipon thaya hei hi puak le thokna tak mai war he tani nge operational range aka thui thei zong effective intercept range from 4.5 km to 25 kilometers ti hi an ziadana ni a mel maral thuam local lokap thei turin km li point panga atanga km somni panga bial chunga hian a thokna thei viau a thok dik thei viau wani a meter rongzong chuan meter zabial atanga km somni bial hi veng thei nia soi ani engtia ka chuange engtia control nge hi command guidance system manga ti ni in array tracking radar angchi Rajendra radar te amanga athave viawani achi rang India chuan siam chuak to a akas 1s oma hi integrated with elite indigenous seeker bunni in terminal precision anga soyani a tin akas prime oma hi khowat tak noya te mun sang tak noya te ladak anga te po man thei tura India army ta na chop chu ania advanced active radio frequency RFC kar mangthung tin akas NG antia NG ti hi new generation ti ani a chuak thar ber khania ahmalama siam chuak kha chule atanga ka chua chi ania tuna akas NG new generation ero hi chu tlema jang deu ani wangin thlona atang pu ka chua thei tura ruam manania hi dual pulse solid rocket motor lex dual pulse solid rocket motor manga ti kalni in kem somsari borvel aveng ve phakani chudiang khopa tha chu India hian akas te pon nei ania tuna hian rammeng maza chuan leitumin an dor meka chuti lai chuanin India air defense thuam chakna turin kusa antia hi hotling takate sani ve tabok India chuan hotling takin maiden flight test avoi khatna tan kusa long run surface to air missile LRSAM hi hotling takin an test ta a
Dr. APJ Abdul Kalam Island Odisha lotling takin hi test na hi nei ani he boruak ral thuam local local thlak na air defense system hianin speed chak tak anaya mun sang taka po thlok thein mel maral thuam local te a local thlachat chat thei turangai ania a design hi a thaviau nge a India National Security Architecture chumi tan chuanin napuimo tak a chel ngei don ani napuimo taka thok ngei don ani Defense Research and Development Organization DRDO chuan he test hi an kalpuya electronic target simulating mangin hi kalpui ni in aerial threat chak tak chu ne so takin akap thla ani he missile system hi lotling takate sani kan ti to kha a target ta na an man chu lotling takin akap thla a neutralize hetiang air defense hianin in do thlona drone cruise missile te ballistic missile class te nau deuh te chu lo kap thla thei tura ngai ani te sani lai hian a khol zong ti nun ani a radar te command and control center te pon nan thok tha a communication network zong te chutiang te chu chet tir vel ni boka Defense Minister Rajnath Singh chuanin hlotlin na lian takani tina fakle maya India Defense Research and Development ina ma an lak na chu India ramtan melung thar ani thu asoi ve bokani kusa program hi India chona kalpuina rei towa ramdang ral thuama in ngat lawa mani ral thuam choinuna chumia in nga na ti tam India in thupuya kalpui chumi hlotlin na pakhat chunia ramdang siam tel lo pon India venghim tur hian India mithiam te siam chu air defense su India chuan air defense su India chuan nei chodon ta a amai ro chu ni na taka chuan ballistic missile ang chi ka thlak na tan chuan S400 te le air defense tha te chu India chuan alam mo don chowa S400 te potam zok India chuan angai ven mek a cha bel mek bokani kha kusa system hi three-tier interceptor architecture anga duana nia thuathum manga aral thuam mel maral thuam local lodang chat thei turin ruwa manani a M1 variant oma hei hian in KM za somnga borvel thlenga veng thaya M2 a omboka M2 hi chuan in KM za ni somnga borvel mel maral thuam boro goron kal lo kap thla thei ni boka M3 a omle a M3 hi KM za thum somnga atanga KM za li bial veng phak ani ve bokani a variant tharber te hi chu mek panga point panga zeta chakin an thlok thei to nge a heng laka hi chuan in mel maral thuam local te missile te na wangchi drone port hlona te phei chu ne so taka lo kap thla thei turani project kusa poimona pakhat chu he air defense hi tunlai ral thuam lo chuak thar zel kara chutiang lo dole thei tura tin zona ni hrim boka antinan stealth aircraft angchi chakna pung chhozel a hianin hemi dangchat thei tur hian India air defense project kusa hi duana ni boka hypersonic weapon angchi te poka phla thei turin utang chuan in development hi lakal chhozel bokani drone te phei hi chu hla mi lo turan ni dona akas India hian anaya anei to ni china kan soi kha ni a Barack 8 Israel len US to dun na tanga siam chu India hian anei boka S400 anei to boka kusa hian India sapan na lai ron no pui vele thung don ani Israel lamina thua tamtak air defense an na yang bok hian India chuan chutiang chu kalpui tuma Israel hian Iron Dome an na ya David Sling te tin Aero 3 te han nei boka chumai ba ka eng zung chak tak manga ral thuam lo ka thlak na angchi laser ral thuam laser air defense system Israel chuan nei to boka chutiang ang deuh chuan India po hian thua ranga mel maral thuam local lo ka phla thei tur hian in ruah manna siam ve mek bokani heti lai hian India a ral thuam CM2 lian Defense Research and Development Organization DRDO chuanin next generation submarine atanga ka chua tur launch cruise missile SLCM2 lotling takin an test nia soi ani tui nuaya tangpua hei hi ka chua thei tur ani don nge a he program hi Indian Navy na mason na chakjok nei tura kian pen lai mek ne na in milviawa Navy te malak na pakhat le ra duom tak chu hei aron lang chuak ta hani new generation long range
Land Attack Cruise Missile LRLACM family huang chunga hi khung lu ani boka tuin huai longa tanga ka chua thei tur angchi missile thara thrazet mai India chuan ti hian a chhop chuak le ta ani heti lai hian West Bank lama Israel chuan sipai pakhat achana heta hian in beina lian tak a chuak nia soyania Israel sipai le West Bank a silai keng pol te in beina a he thil hi thlenga nia heta hian mi pahnih an thi kai ta obok IDF officer thi te hi in beina West Bank a silai hmanga in kana a thi te an nia Major Uval Ezra kumsom ni pasari battery commander 282nd artillery regiment ami ni in 411 battalion mi le sa ani he officer hi hellam silai muina fuwa civilian security officer rifle nia soi ani tun haya West Bank lama buena aum chawa heta hian silai hmanga in kana thleng nual maya Israel sipai thija thi pahni an kai ta a Palestinian lama silai keng atangin mi pali ka hlum an ni ve bokani Israel sipai pakhat hi Master Sergeant Reserve mi ni in Baniahu Melet kumsom thum pahni ania Jerusalem Brigade 8119 battalion ami a an commander ani heti lai hian ni zan lama in beina US Iran in kara a chuak li a nimin lam khanin Jordan chuan Iran atanga beina han to thu soilein Iran atanga beina an to a hianin missile drone manga bein nia Jordan military in thu chu an siam danin Iran missile pasari Jordan chuan an lo kap thla a drone hi paruk Iran atanga ka chuan lo kap thla tel ve bok Jordan military chuanin Iran missile paruk le drone paruk an ka thlak thu soin US le Iran in beina awanga Iran ina US base omna Gulf bial a beina chu ala cholsan bik lova US po hianin Iran la ka malak na chu top san tum thu emo a top san hai don emo ti lan na engma la omlo ani nimin lam le ni zan lama in beiton na US Iran in kara a thleng le a Iran Revolutionary Guard Corps chuan in thu chu a siamin US Technology Company lian tak mai Amazon Data Center Bahrain ami an bei thuan puang helai hmuna hian mei khudum ral khatla taka tangpo zam chho ngoi chu hmuania he Amazon Center Bahrain ami hi ang takin nge Iran hian an beya achiat hi tarlan ani lova Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuanin Julani somni palisir top ni khan anram beina engpo an chanle zeldon thu asoya Islamic Republic beina chu Iran chuan en liam don lovani heti lai hian Bahrain Interior Ministry chuan soin hetil than lai hian warning siren ti ri kan ya rampum dapin nimin le ni zan lam khan ti ri kan ya Iran beina hi Bahrain huninga moza ta thlenga amai ro chu poiliana khoilo ni in Bahrain Ministry chuan an soi heti lai hian Yemen a inkhwar Houthi hel chuanin Red Sea kal tlang Saudi oil tanker pahni chu an beile thuan puang hemite pahnin beipo hian boruak thar le he Gulf bial buena ommek hi atipun nun chho thei don ni na langa kan lo puang nual to thina hi kan channel ngai thla thin tu te chuan kan hriat vek to arin oma langai thlalo lela hrelo kanom takin Saudi Arabia chuanin Iran thlona Yemen Houthi te en kol sana a atum ma in sana airport hian bei ani kha khathil thlenga wang khan Yemen Houthi te thin rim chuanin Saudi Arabia aba international airport chuan bei ve ngala chumi nu chuan tuipui sana Saudi Arabia longkal tlang tu reng dan cha an tum thu Houthi te kanan puang ha la chumi nuwa Saudi long te pon ka pan bei trana henimin lam khan Saudi long pahni Houthi te chuan an bei thar le ta ani Iran chuan ni zan lam khan Iraq huna be pui thla ka chu US military hun ma be atumna ani nimin lam kha azona US jet na voisom pathum atlen na ni in azona ani som pathum na tan US kan nimin lam khan malak na kalpuya Irbil city te Iran hun ma US chuan kap chele nualani amma kan Donald Trump chuan Iran hian Hormuz Strait along kala be piangin Iran leipoi mo te an power hun ma an bezel don thu te chumi tan chuan bomphur chi thlona lian man ani mai thei ni khan lo sei to a chu US hian in do dan kalphung an thlak dang lam tran don nge ti su rin dan lian tak ko oma achan chu air refueling aircraft Israel a thanem tak US chuan a chhop lu ta heng ho hi
boruak ka thlawna tui thun sak thei tu te han ni heti lai hian Iran chuan US in IRGC base Iran marlam mi an be thuan puanga Iran thu nei tu te chuan nimin lam khan United States chuan Revolutionary Guard base Iran marlam province a Gilan hmuna an be ti soin chu nimin jinga thil thleng kha nia IRGC Naval Force Headquarters Ziba Kenar chu America chuan atin zon boka a target bok ni soi ania chuti lai chuan Iran hian nimin lam khan Bahrain le Jordan a US base an be ve boka helai beina hian Iran lampuan dan din US military hmun ma hi a chenwal ni soi ani IRGC in thu chuan siam danin fuel tank large equipment warehouse te silo te US helpol US hmun ma isa air base sami Bahrain a chuan be puan thlak ti Iran chuan an puanga heta hian US encol US ta fuel tank te warehouse lian tak te le hnuai a hmun ma silo te ne so takin Iran lam chuan an be thu an puang ve bokani Iran hianin he air base Bahrain air base benan hian Aras kamikaze drone an hmang ni in Iran lam official statement chuan atar lang heti lai hian Iran lam chuan US pui tua piang te US ina Iran na beina tura an hmun ma man tir tua piang te po Iran chuan a vai ma vek don ni in Iran foreign minister Abbas Araghchi chuan imin khana soi heti lai hian Donald Trump hi chet na tum viau ni in alanga ha country tangin Israel a US chuan aerial refueling aircraft a thon lut nual to chu boruaka in do thlona reizok an thlona turin boruaka atui thun thei tu refueling aircraft te han nia Israel a hian engemaw zat a chhoplut to ania soyani chuti lain hei US House chuan in defense bill US dollar trillion khat point pakhat panga han pass ta rup maya khuvela defense budget nei tamber han ni na chu chiang takin ron lang chhole ta US House of Representatives chuan in Iran nena anin do mek kar an sipai thuam chakna tur annual defense policy bill US dollar trillion khat point pakhat panga an pasa lower chambara sangni somni pasari National Defense Authorization Act NDAA hi members an hi som program thlopa a thlop lo lama vote jan hi som paniat la vebok bill hi senate na pass veli angai do na sangni somni paruk NDAA a in sipai lam thuam chakna tura sum da hi US dollar tlu le ding jan hi som ngai na tamsok hei hian service member te hlo za apanga tanga pasaria ti punna po huam tel don ani House Speaker Mike Johnson chuan an sipai huai sente hlo ti punna turte nuclear le missile defense thuam chakna turte ani thu soin Golden Dome siamna tur po tel ti soya President Donald Trump chuan Israel Iron Dome entonin US mainland ven himna tur Golden Dome missile defense system siama du thu lo sei to ni ka House Armed Service Committee a Republican te chuan thu chu asiamin Iran nena anin dona ral thuam tam tak man ani to a hengani wang hian ral thuam man hek to te check khole na konga bill hian a tran pui thei don ni nan soya heti lai hian Democratic Representative Jerry Nadler chuan bill chu a thlop lo ti soi ve thungin President Trump le defense ho tu Pete Hegseth te thil ti na tura sum tam tak da su a thlop thei lo ti soi ve boka NDAA hi bill hau tak tak le thalo takania dan phal lo in do na kalpuinan sum ape a kan democracy ati chiani ati ve thung ole puan don chuan puan tur tam takom theiome amaro chu a seilu tuk chuan ani nompal ve thei khati chena khan kan handu tok le photanga khovel thil theng thar thu thar ram bial boina internationalist politics le kai noi te he channel a hian regular takin kan ti chuak thina milong e thlak sak thina kan loma thu thar jok longa chang le zel don ya khati chena khan tu tok le photang ni man nom vekule